Ramriak Thiltawn rak thak bai rote a mar. Kawmchhak chu ka thian pa mangai sang anen lungpher mong lam hrutar lu tumin kanin buat saya lungpher mong lam hi alama hlat ba ka lungpher ram thlen ma chia dar khuang ram hi kumkalta maya lawa kan nei ania wangina pikhle maya tin lungpher ram lam hi kan chhuwa ba tamna hani lo bok nen mutbu le bungbel chu alu tamwak a fu lo theya wangin puan ko pakhat ve ve le bel pakhat ve ve akin kan riak lut ve roi maya kan rialu hun vel hi march thlatran tir vel ania kan zangnom tok ba ka ramwak thang ve ve kani boka tuk thonei khama kan chuak chu chonu her hreta lungpheram chu kan luta soito angin helam ram hi kan chuan kha thlea bu khan chuan tur hmun rem deuh le tuinom nalai deuh taknial po shelok hek lo le a hmun kan thlen chuan mun zol rem dewa kanin ngat tok maya kan pahnih chuan in then sangin buk sualna tur chu kan zong kuala zanria bol hun don to a chuan thlang deuh fe a hian mangai sanga chu aron hui ta lo mai le kanin dana lam chu kapan chho nga la kan bong ron nei ang chu ka aka mangai sang ron hui pap na lam chu kapan thlata ni reivak lawa chuan ka zuk po ngal mai renga alo omna mun chu arem hle maya mun zol nuam takani ba ka abul loka chuan tui thateu mai hi lo om boka mangai sanga chuan buk ruangam chu alo puwa vel to a cholte sa tin kan han bel nok noka khothim rual vel chuan kanin pe ve man sha mani hanwa chole na hun chu om to lo ba ka lama hlabok nen chu me engma kenglu thek lo le chowa chuan tuisik chomin chi chu kan alpuat puata tui chu umin kanin chopa kan bar talong long mai kan pi le puten tram to ka piang atue anlo ti ang devin hemizana po hian kan chome ngai tua chuan kan ei hnem khop maya zanria kan ei kham chuan mangai sanga chuan nui deuh hau chung hian sapel tura riak lut ve a chuan kan me che khop maya aron tia lotin ma hruai ni nga yang kalo tia anui chu azak khop mai atuka chuan buk thingvel te kan phom khola a chul kan ti zo a chuan zanria chome vai tur le aram chin chang chian tur chuan chonu her hreta kan wak chuak ve man ta ni kei chu buk sir lama chun ka kala ani buk mong lama kal thunga akal na lama chuan sannu chu awang hlea chuti lain tumboi ro chu atam viau mai thung changel mun kalu rual chuan tumbu chu ka khor ngal char bok relo te a chuan ipte pui ang hakin ka akman der to ni sannu chu om ek lo wangin buk lampan tur chongken hera thuiwak lo chu ka kalman kapia maya changel kung patling mal pui tia dona lian chalui lui mai chu ka muta phut mai le engsai mo tak chuan bul chu a khelani karing hal thuaya kasilai chula thlain keipte pui chu zoi muangin leya chun ka hunga ka hunna tur chu kalo en chiang lo deuh nge changel naro chu azuk thuta ari tarap rap mai le ka thom chhuwa chu ka pia mai om chuan a hria ti hria tak hian a thom chu a re zui mak maya ka be sei lo thil ka ba muta changel phena tang chuan mihring ruang amang tak pu ma se mihring ni hau si lo chu aron dak chuak ta zok mai ni chu ka be sei lo lutuk thil ani awang chuan ka phu zok theya miron muta ka chuan chak zet mai hian thanglam hoi zong chuan chu thil chu atlan thla chuanga atlan chu tlan chak wak lo mihring kan han tlan ang chi hi ni maya ka thil mu chu amak ka ti ema wang chuan aliam thleng chuan ka enjui ringa eng thil chi ange niang o ti chu ka en zot non mol mai a thoma re tak nu a chuan ka ipte pui chu akin buk lam chu ka pan chho le ta mak deuh mai hian ka thil mu mak ringot mai chuan ka ngai tuana chu a luang ngut maya a hlawero ka hlau hau lo thung ka thian pa chu hrilve chian yang nge nilawang ti vel chu ka ngai tuana chu akal bing deuh boka buk chu ka thleng ma khop mai mangai sanga chu alo lo om lowa zanria bol chu a hun fe to wangin cho chu ka chhuma mei chu ka hmun ni ni lelama chuan tumbu chu ka chhum boka
mak deuh mai hian ngai tua to lo ka tumpo chuan ka thil mu chu ka ngai tua lo thei hau lova rei vak lova chuan ka ke bula hian vahrit pachal hi aron tla hlom tok mai ka phu deuh zok nge nge mangai sanga chuan engei ngai tua vung vunga aron tia ka har chiang kherasin kan buk chu aron pan lai om reng reng ka lo hrelowa vahrit chu ka ro thuak thuaka ka puwa zui ngal zat bok cho ka chum min nuwa chon vahrit chu ka chuma hetianga vahrit ka chum lai vel hian khuwa chu athim chal to kein vahrit sa ka siam mol mol lai chuan mangai sanga chu alo intifai meka kan buai dun mol mol lai chuan kan buk lampana thom ron om sat sat mai chu kan hredun ta kan hoirwal khop maya thom om na lam kan han en chule kan buk lampan hian mihring pianang tak nei zong ani tero chiang em loi si hi ron kalani chu kan hoile rual chon chu thil chu a in her muta vau tang kung lian em a chon lon ta dai mai hemi tuma kan thil mu hi a lian lu tuk lova a taksai ro mihring taksa nen hena dang lam hau lova chuti lai ro chon mai chu zong mai ang chi hi ni thung vau tang kung atang chuan thingkung dang a per kaya khuwa chu athim deuh to nen kan mu zui thei ta lovani mangai sanga chuan eng thil nge ava han mak em ve mole aron ti chuaka nia voin lama po khan khatiang chia kha ka mu lom tin ka lo changa ka thiam pa chuan zong ani hau lova mihring po ni hau lo aron ti deuh tong mai ka chang zui lem lova choina tur changel na sa tur chon ka liam zuya ka let le chuan mangai sanga po alo intifai to phur tak chon jan re chu kan chiama cho chu kan khor kwal nuwa ka thiam pa chon sabel chu aron choi pheya atue thli chuan nuwa chuan changel na lai taka chun ron bun pop maya kan va han phuna sa take vahrit sa kan chum chu vahrit sa reng alo ni to lova eng sa nge ni po hriat lo kutum tiat vela lian pathum hi lo ni a sem deuh sung le ngal arim tela chu a thang vut mai bok makan ti dun ne mawang chuan kanin en he ho ringot ka ngai tuana chu akal bing hlea ka na lak chung chi chu kan sa chum lo thak thleng na hun chu om ti ka hria ma se abul maya chuan ka thian pa kha identify box sia ama kan ti tak zet to ni mangai sanga chuan thian pa enge mo tak hi chu henglai rama hi chuna om chiang ani kei ka ngai reng hi tha ho lo mai hon mai ka du aron ti chuaka mangai sang ril ru chu karil ru ang chi ani na in khokhata aram wachal ve meu eng thil tak nge kan hlo po hriat lo hlawa lam hla taka tanga han hongot chu a fu ka ti chi lowa tin min ti na thau lo ba ka kan ram chuak ti hi mi zong zong deuh thoin an hriata wangin han hole mai chu za thak don riau chuan ka hria mangai sang bula chuan ti hian ka ti taringot mai thian pa zong piang sual ani don kha zong hi an piang sual ve fu alom kapu po khan aram wa thin lai na tong to ni engma han lo om bik na em an nei lo ka ti taringot maya ka thiana po chu alu chu abu ve ta ngut mai le ka soi zo nuwa chuan kan ma luka sarim na zat le rim chhezet mai sen ther thur mai chu bela chun ka ruta kan thlang deuh fe a chuan ka paita avoi thumnan aram wachal pani chuan tui sikne cho chu kan bar le ta ni zanria kan ei khama chuan ka intifai sok soka hetianga ka intifai lai vel hian mangai sangai ro buk chunga om thung ka intifai zowa in thak tura buk chunga ka balu chuan mangai sanga chu buk kila chuna lo tom kuk maya akut chuan akhu pani chu domin hlawa nei ti hria tak hian alo khur bup mai enge thilom zia ka hanti chuan min chhana chang po hrelowa rang tak chon ka hnai thuaya ka hnai rual chuan kan buk chunga chuan thilrim na zet mai hi aron nam chuk chuka chumi rual chi chuan bukot lama chuan enge moni hi aron kal rizui ngal zat mai bok enge mo tak chuan ka thian pa chu ati boi ti chu ka chiang ta viau maya rang tak chuan chempui chu la in bukota chun ka chuaka bukota ka ba chuarwal chuan buk level thing zong zong deuh tho tang chuan mitni mai tur hi aron chuak fur mai le ka ba han phuna sa takke an tam tham deuh boka tho an han la ri te chu ring takani rang takin buk chunga chun ka luta buk chunga ka lu le nuwa chun mak deuh mai hian ka thiana chu thlan phung mai hian alo mu hi la amu tui viau mai bok
Thiltawn chu ka ngai tu le ta ka om reng chu nuam thei lowa jing khua chu war se ho wat wat chu ka chak tak zet to ni khua war nu deuh fe a chuan ka thowa ka tho chuan ka thian pa chuan phur takhian rong chu lo bol sut sut maya zan lama thiltheng te chu ka hril bak thil thalo a thlen ma hon mai ka du thu te chu ka soya mangai sanga chuan o alo ti mai ka rin te lul nen ka be sei lo deuh mai hian thian pa zanin te chu han riak ve le reng reng ila kan hlotling mial mai thesin ni zanai soyang deuh khan kan khua chuan ram wachal ber ber te kan nia chuta kara kan khorama satam na bera kan ram chuak boka kan ngai tuate kut benga han hong chu a fu ka ti bik tlat lo mai ati ta khau mai ni chu adik chu ka ti angreng khop mai tu chuan kan e khama chuan ramwak turin kan chuaka kan chua dona chuan mangai sanga chuan zandar sari bor vela chuan buk lam panango hatia chofun chu bok rang ve ve in kan du na lam hoi ve ve chuan kan chuak zui ta ngal ka kalna lam chu alo khan ngang mai thui po ka kalma chuan ngalmal hnu ka hmuwa thui vak lo ka zui hnuwa chuan ka sa hnu chui lai mek ngalmal hnu chuan ngal rual hnu powa an hnu chu athara bok nen ka phur tak zet to ni ka chui zela chonu her hret vela chuan ka pia mai phul pik muna sangal ngek thom chu ka hreta mai renga rang takin chumilam pan chuan ka tlan thuaya phul mun ka thlen chuan sangal bona le an tlat vel na thang kung vel te chu alo la ding triam thei ka zui le thuaya ma se hruai tu chuan nei nge ka phak thei reng reng lo zanria bol hun bor vela chuan si thazet mai hi ka po ta hlol maya ava han khan takem hanin mai chuan sanu la chu amaka tam hi nia si kama wangkung on duaya chuan kalon thuaya mezial po ka zungam to lowa ka silai chu kaw sain ka da ka in ring to kherasin ma se makdeu mai hian darkar khaddon kom nu apo chuan inlan zairel an om lowa khua chuan min thim nana buklam han pan mai chu tha ka ti viau rualin ka si chan chu akhan e ma wangin ka ui deuh box sia chu tianga aril ru insual boy ka om mek lai chuan ka sa chana wangkung chu soi tu omang mai hian aron che dut mai le atran tira phei chun ka hre thiam mai lowa noilam chu kan en thin engma la chu ka mu box si lowa chu tianga aril ru mang ang ru taka ka om lai chuan ka pia deuh ka dinglam sir hreta tang chuan sangal lian zet mai hi ngek ruai pain aron tok chuak zuk maya khoi tu nom ti hria tak hian apil pheng phung le ngan ka en ring lai chuan chu sangal ron tlan chuan lam tang chuan thil mak zet mai hi aron lang lol mai ni chu kanin tia tok vel viau maya chu ti lai chuan ke ai chana taksa chu lian hret ome a taksa chu mul hlir hena khata chu ti lain mishing pian nen hian adang lam hak lowa amak berero mai zu khan nei mi alowa a mai chu amam vek maya mak takhi ni ringut mai ka hlau em awang chuan chet lang na chang po ka hrelowa chu tianga rei vak lo aron in lan hnuwa chuan aron kalna lama chuan let le ta ni aliam hnuwa chuan rang takin ka sa chana tang chun ka chuka buklam chu ka pan ngal nal mai buka thlen hnuwa chuan makdeu mai hian kan bung ruwa chu pakhat ma alo om to lowa mangai sanga po rei fe chu ka ngak aron lan tak ruwa chuan aril runwam lo dewin kholam chu ka pan zui ve ta maya jing khua en fe hnuwa chuan khua chu ka luta in ka thlen rual chuan kan nu chuan i thian pa na mel lawen dam lowa alo ti heu mai ni chu ka phu chiang khop maya hetia ka ho hian karil ruwa tak chuan lungpher ngo a hian mangai sanga hi ala om tura ka ngaya enge moto sula to ka ni karing bera hetiang rin tan ka nei wang hian hon phota midang pun mai tum ka nia ma se ka thiana chu khuwa chun lo om dai to lo ni amak chu ka ti hle maya kan nuina soirual chuan enge motakina ti thaini chu karing ngala man mo tak chuan mangai sang te in lam chu ka pan zui ngala mangai sang te in le kanin hi in nai te nia relo te a chuan mangai sang te in chu ka thleng chowa ka thian pa chu khuma hian an lo muta atong waina saina talna sakhop mai au nau te chuan akut le ke chu man betin an lo buai puya an man ne lo lam ma ni e aum dan chu uluk taka ka en chuan eng huai moin an lu chilani lo vek pon engi motak zonga tong ni chu karing thiam maya
mangai sanga pain ka mela murol chuan kan chanchin min zota engma zep si se na hun ni to hek lo le karamwa kina mishing danglam takka mu thu te rong ka bolaya kan pahni mit muwa thilmak de mai aronin lan thu te kan washit sachum alin thak de idan tele mangai sanga boi dan vel zong zong chu ka hrila heba ka hian ka sanu chuina ka Thiltawnte le kan bungrua alo bo vek dan te chu ka soya makan ti hlom kherasin then khatan phei chuan oi omlo chana chang thei hial zok ome ma se mangai sang om dan en chuan tu tan ma ka thu soi chu han oi lo chi ni hau lo wa mangai sang pa buk chuan tukin jing kara khan padala thangin turin kepte kona soni thiana hi aron muwa abula chuan ibung ruwa hi alo om vek atia Thiltawn dan chu amak ka ti khop mai engwanga min hosan ngot nge ni ti le engwanga hetinga om hinge ani ta kang ti chu ka ngai tu na sa kher maya huna kala mangai sanga po zoi zoi na zia chowa kar khata ve me chuan apa ngai chu ani le tho thang to ni thilom zia ka zota mangai sanga chuan ti hian min hrilta sapel tura ka chua khan ka kalnal ma chuan sahnu wang le maya lo cham chu lo takte ka lo wangin kawa kol na sa khop maya zanria pol hun thleng vel ka ba nuwa po chuan sahnu luidau taknial po ka mulo wangin ka beidong chu buk lampan chuan ka leta buk ka thlen chuan khuwa chu athim ti ti to ni buk lan theina ka thlen chuan buk kota mei lo al eng pam pam karon huwa I ho nge to ni karing ngal maya buk kot karon thlen chuan buk kota chuan karinang nge chu ni lo oma zanria te kan bar zo nuwa chuan ka kalna lam chanchin ka hril chea nang po chuan I kalna lam chanchin min hril ve bok kan kalna lam chanchin kan in hril nuwa chuan I omanom vak lo thu e soya azan lana ho mai du thu iron soi ngal zat bok imit kaina I hlau mele ma wangin ka ho puita cheni kalkunga chuan har satna nei lem lovin kan kala chuti lain zan thila kal kan nia wangin kan kal chaklu tuk lem lo kepte kon kan thlen son choli rota email ka ena I chau mele ma wangin khodai luk mani se ka chol puita cheni kan chol wang lai chuan zonram thiar turin tho nut maya zonram thiar lai chu kalo en reng chea makdeu mai hian ilian tual mai ni chu I taksa dang che thau lo chuni lu chu iron ti her ta maya mishing tia moi lo khop hian taksa chu malam hoi reng chung chuan ilu chuan hnunglam chu aron hoi run mai ni chu I mai bun te chu zoi mong aron in thlakin aron sen tiala nar imit le ika vel te chu ate tial thung reilo te a chuni mai chu sen ta vek maya imit ika le na te chu abo vek to thung ka hlau em che wangin in lampana tlan tumin ka thau thuaya ka ban re ka tak hian na em main min ron mana nai se chota chuan min chiat khum ta vak mai ne ka hlau em awang chuan mule malpo ne lovin ka au chiama reilo te a ni khua hrelovin kaum zui ta ni atia amak chu ka ti khop mai ka thian pa keima ang chia ka thian pa keima ang che na a ho pui reng mai chu thilmak tak chu ani ve chiang khop mai tin lungpherama kan Thiltawn zong te chu ka ngai tu le ta a hlau po ka hlau tharani heta tang hian voi khatte ma sapel tur hian karam wak le to ngai lovani pizam veli tha he thil hi rol thar kan ni lai ka Thiltawn ania amak ka ti ve khop mai chuti line tu bulama kala soi chuak ngai hau lowa a chan po pizam veli chung te hian an huat ka hlau wangani pizam veli hi nulian zet mai le ngau de mai nia ango ba ka avun hi anung sar mai bok an soi danin anulat lai chuan alak thei vi oni ome pizam veli pasal hi loma nia sipayani kan khomi sipaya tang masaber ani nge pol khuwa kan ni kumania school bana hian kan Kawmchhak mai om pizam veli te na hian TV hi kanen zia thina pizam veli fa te po hian minnel ve viau nge tum khat chu nilai ni nia harwa chu atladu khop mai pizam veli fa te pani kumngami le kumsari mi tin TV kanen lai chuan pizam veli chu bathroom alu ta pizam veli bathroom alu lai hi ka hmuna in TV chu kalo entui ema wangin engchen nge thangero ka hre chiong lawa chutia TV kanen lai chuan
pizam vel te fapano pangjok zira chu zuram thiar turina thowa anu chu bathroom a chuna om tlata wangin alut lok theilowa bathroom kongka pen vak vak pa chuan anu chu aw pa reng bok ma se voi khatte ma pizam veli chuna ron chang lowa thoma nei reng ta ka chuan tv en po chu atinuam lowa ka thowa pizam veli chu ka awa ma se min chang hau lowa ni chu kanau vak vak po min chan lo wang chuan rangwa ong atang chuan ka bita ka thil mu zat chuan min va han ti hril hlai take pizam veli chu bolina chuan hrui hian aloin khai reng mai ni chu thil ka hmu rual chon na sa em in ka awa ruwa chu asu hnim em awang chuan kan thom chu tuma nan hrelowa ril rumu mal po pulo chon po na chun ka tlan chuaka kongpuya te chun ka aw kol vak vak mai bok kaw thom ria ho chu aron tlan chuak sap sap maya thilom zia chu miron zot thuaya a theyang ang chuan trap chung hian kalo hril hlom rang em in pizam veli te in lama chuan a tle hian kan tle chowa kapa chuan bolin kongka chu asutla top maya arwang chu kan la thata nga lani pizami hi nufel takle tong du zet mai ril ru tha zet mai hi niya fiam thu po du viau mai aluru hi ring hle boka hemi tlaya po hian arsa kanga tlai cho ei tur cho min som nge ni ama chuan thil danglam reng omin ka hrelowa ma se anuning khopin alo om reng sia pizam veli hian zo in ngai haulowa zu in chu soilo ko thana hian ain mang em zoka athi hian thunu chi anei lowa heiwang hian engemoin ati boy ni chu kan ring thum hlomani kan khuwa hian inok hlum hi anla ngai haulowa tin khote takte kan ni ba ka khoin lungrual tak kan ya wangin hetiang chi hi chu thlengve tura kan ngai lo hrim bok pizam veli hetianga anom ta ka hi chuan kan hlau thong tlang hlia kan voi khaton na hani bok nen a mel mu chu a hre om haulo na in kan hlau tlang tak zet ti chu hriat ani pizam veli thia tanga ni thum ni zana niya oime len khom top zana ni bok ruwa chu atla du hle maya kanin chu achung mai ni lo abang zong nen harangwa in ve kan ya wangin abeng cheng zual hleya kanu le pa te chu leng khom turin an chuaka chuti line kot kai maya chuan mak pa ho chuan thing puyan luma keiro exam nei to wangin kanu te room lama chuan lekha zerin ka om thung zandariat vel borania ruwa chu aron tlatam zual khop mai kanin hilen lo wangin pintan hi pakhat chi kan neya kongka po anei shan lowa puan kan zar mai thina lekha ka zirmol mul lai chuan pintan kongkha kan puan zar chu aronin kewle da thina pona mak pa ho thing puilum ho chuan miron enani karing ve mai ani anjinga hian kan zirtir tu pakhat o ve wangin miron en tu po chu en lem lovin lekha chu kazir war sawa ma se voili voinga lai mai miron bita ka chuan kanin deu wangin anon kewle chuan tunge ni kalau en shim toang tiril ru chu kalau purana arelo te a chuan arum lampan chuan thom chu aron om pheita ainga ma chuan parda chu kalau en sa nga la parda hnuai tang chuan parda bulading ke chu ka zu mu theiani a ke chu me cheke ni ba ka pizami chapal chu aron bun tlat mai pizami naw nu hruai chu ni karing ngal maya parda chu aron kewle da thin rang tak chuan awong lai chu ka en ngal thuaya ma se ka thil mu zat chuan min va han ti phuna sa takhe nu hruai ni tura ka ngai chu nu hruai reng lo ni lowa pizami nge mai chu lo ni ka phuna sain ka hlau khop maya tlan chua wang ka du na in kongka chuan pizami chu aw mai boxi ka khor char he ni rengot maya hlau thong taka kom lai chuan in chung lama chuan thom churan om zuya chutia thomaron om lai chuan pizami po chu rang takin ain thiar fi hlim ngal zat bok pizami borwal chuan arang takin pindan tang chuan katlan chuaka pona har mai anlo chemna chun ka chuak zui ngal zat bok ka thil mu chu soi ka du viau na in pizami naw chi amangai chu om vering awang chun ka soi hre deu ka ngoi tlang ta zo kani kanu bula takngel po chun ka soi ngam lowa achan po kanu soi chuan nuam ti zong tak ani awangin soi chia ka ngai lowani chum khat po pizami thi chamzan tak hi nia
engi motak min mol tu oma wangin kamu hil mai theilowa kanu le kapa chu roma chuan an muwa an mu hil to ti hria tak hian an hna le kuk thin dar som pahnih apel to ome keiro kalamu hil lo thunga chutia kamu hil theilo kan mengkual vel chuan dar thalang chung lama khoiwa tang ka zuk muwa zanre lai takania wangin beng cheng ka ti re maya thatum chuan ka tho chuaka dar thalang kila chuan ka zuk metlum ta ne for lai ni wangin kan dar thalang chu apovek maya pon lang po alang hlei theilowa chutia khuai ka zuk mena chuan dar thalang po inches khatbel hian afaya chunglai afai kan en chian chuan kan huan kotebel noi mihring ni om tak hanvei chiang vak lo chuan ka zuk muta ni chu en chian tum chuan kun hniam pa chuan dar thalang chu kan hui pop maya ka hui faya huana vei en ka tum lai chuan hnai zet maya hian pizami chu alo om le reng mai ni chu ka phuna sakhop maya ka au thot thei hialani nuzamila chuan chiang zet mai hian miron en le ta minlaron nui vorvur le tangal miron nui rual chuan voinga vel hi ka hlau ema wangin ka au chuaka ka au thom hria chung ka pa chu ron thowa enge ni ta aron tingal zat mai bok kamanglama chuan pizam velin milo uma ka ti chuan ka pa chuan ngun takamin enin min hre thiam ti hria tak hian pindana chumin kailu ta an khum gianga chuan mutna min siam sak zui ta ni ma se hemizan nulama hi chuan voi khatte po khatong le to olowani Lianzuala Thiltawn sangkha zakua somsari pakho kumkha niya no pangla ni maila no pangchia hanti tur chu kani to bik lem lowa kan khuwa hi kan lian lo viau maya in somsari vel chau kan niya kane jonna berpo lo nei ania ram hladeu kan nei kuma hi chuan ram riak hian lo hi kan thlotlang pui thina thotana riak lutin engineer hian kan hole mai thina chutiang chu kan hun man dan ani deuh top mai she om hanti na em po kan nei ngai chuang lowa po chia ta lo then hi chuan lom rual te in siamin lo ran thana chuan kan fe dur zel maya anwam ve thin viau mai rengani lom rual zinga chuan hemi kumpo hi kan ram tran kumani boka po chia ta chuan kan rual pui ho chu in lom khom vein anwam po kan ti ve viau maya malsomanen hi chuan kan lom rawa po kanin kom ngai bi ka malsomaten hian kan lo chu ain riani po chiat ma po hian kanin lom tluk to thina keini pani hi chu po chiat te kan zo nuwa chuan sawa ve na hun chowa hariaka sawa ven chu kan rota ma se kan ria hun tur kan tia thlen ma chuan malsoma chu adam lo tatlat mai le keima ria mai chu katuma kalpai ro chuan ka tlo kual rama han ngai tu omnu tu kero ani san lowa I thamo ka ti chuan ani chuan ka thalutuk ngai tu om kani love ni ni khatvel ka han om ha damanga karon riak lut ve thei mayang tin min lo changa keipo chuan ngai tu oma chuan ka ngai lem lowa ngai thatak chuan ram lampan chuan riak turin ka kal liam san ta ni kar tluan chuan sawa veng chuan kariaka kar to pa chuan kanu po chome vela turin aron fe ve bok malsoma chu aron riak lut ve tami lowa kanu alo fe chuan abula chuan a chanchin lo zona chang reng ka hrilowa kan hondona chuan kanu bula chuan wawa ka thangkam karon en kol dona karon tlai deuh dona milo ngai tu su tikhan lo han ho mai ta che ka ti chuan kanu po chu ain siama a ho ve ta ni kanu kaliam hnuwa chuan keipo chu wawlama chuan kalut ve ta ngala kakam na mun chu a hlat ve deuh wangin kakal man mo viau renga kakam na lai ka wa thlen chuan ni po atlati ti to ni thang chu ken kual ngal zunga wakrit pachal pahni le aramar nu hi kalo ok reng maya ka thangok te chu lain atlai to deuh wang chuan thangpo chu kakam thato lem lowa kakal san top mai kain zo chuan kholampan chuan kakal ngal hlok maya kakal tak parpara chuan sedai kon ka thlengta khuwa po athim lek to ni una mel hai antiang hun vel chu ani to ome sedai kon hi fekal le holam hian cholnan kan mang thina hetatang hi chuan kan khuwa po ahla to lem lowa reivak lo kan chola atlai to deuh bok nen kan kal le wata thui po ka kalma chuan ka ma ka thian pa
mal so malo kal nak chu ka ba muta ni chutia ka ba mu chuan phur tak mai hian thiana chu ka ba ko ta milo ngak te tin ka tlan phei nga hlok maya ka ba phak nuwa chuan tinge iban tlai ve tho ve iron riak lu tamang silowa inuam thei vak lo ni tura ka lo ngai mai asin I thang kami en ve mi ka ti chuan o hei ka du ain ka tlai ta lo mole ati ve bor mai bok kan lom nu tlema alonga even ve deuh laka alung oi lo thule adu ve lo zo sak tur te chuan min tia kan ti phei bor maya anin peng po chu kan lo thleng tareng mai ani chuan ani dam takin mang thao min zo sak nge yang che hatia kei po chuan nui deuh sukin ani le phut le tin kanin lam chu kapan ve ta nga la in ka thlen chuan ka saba o te chu ka phora ka chung te po chu an lo lom ve viau mai ipte pui chu ka bang fel chau tia chuan ma lo ma boral thu chu tlang au chuna ron au tamai ni chu kho thenom dam do ina boral ani wangin arwang hi nula le tlangwal ten lo mu turani tin an ron au le nga la amak chu ka ti kher maya oi po ka oi theilowa nichin mai khan kan hong dun reng alom tin anin lama chuan ka tlan phei le nga la ka ba thlen phei chuan anin chung chu an lo sing sa fel meka a chung te po chu an lo trap hom mai angai na ka hrelo lutuk chu ka ding ringot mai ni chutia ka din reng lai chuan malo manau ruata chu aron chuaka ungai ron lu tro ati chuan ke chuan ruata lo pheite ka tia ani po chu aron kalve mai bok ambula chuan engtikin nge iu hi damdoin lama in kalpui ka ti chuan ruata chuan nimin khana chaw dewa an kalpui tamai ani kha kan chung te ho somin an va kalpuya nichin iron ho nu luka khan zual kon ron thlenga keini point athi ti kan hreve chawani iron ho lai po kha ka moreng chelom tungai biak chu kalo ti mai maya biak nei kha yang viau kalo ti sin atia ruata bula chuneng ma chu ka sei chho du talem lowa ka ngoi bo pui ta zo kani ka thian pa po chu tlangwal hobin kan khoram china lo muakin an ron zon honga atu ka chuan kanin vui liam ta ni ka thian pa khan akal ma khan min lo la thalhel ve viau ni turin ka ngaya ka mu tura arin lan le bok nen ril ro acham ve reng mai